Ole chi bai vek ule zanina hian mani deuh pawh social media ron lar em anei tu pawh ni lo sangha dil in khoi sak thla kan ngai thlain kan lo clear ho tawh ang tih ka ringa zanina hian khatiang lam deuh hlek kha ron ti chhuah kan tuma amai ro chu zanina kan ron ti chhuah tur erawh chu kutman a awm lova a sangha pawh lak ni loin kan hria a anei tu te hi kan phone chiang kher lo a anmah ni tawngkam ngei video kha clear ho kan tumanga chumi hma chuan ka video en thin zawng te tunah hian thil pakhat tih tir duh cheu ka nei a khawngah in he channel hi subscribe tawh tikha chuan subscribe nun kher kha angai lo thei pawh thei lova chuti rual chuan subscriber ni lo en te in awm ani chuan subscribe button kha min lo hmeh sak ola all tiah han in lo dah dawn nia chu in khawngah ina ka rawn dil a min tih sak ngei pawh ka ringa ka be sei ani nang ni zara subscriber te ka neipung ve zel thei dawn a ka lawm em ani tichuan he video hi like tlak ani a comment tlak ani a share tlak ani bawk ka sangha enge om zia le an thi bek mai hei tam lai leng sia le enge chan ni ta ang sia ta var ve sangha thi vek ani nge kan thlir tak ang khan hetiang thil ti hi atitu hian aza ve nge kan ringa azia lo pawh kan ti nge ka ring ani chuwang chuan video dot le i lo en le phot mai teng ele kan sangha thi kha kan na kan honga tian chung khat u le naw te nen kan in semanga tian kan peyanga ati le kan thi dia la kan chu koin tiang kan ti mai lo chu ti ke na am lo ri hi man la ya po an ran phul ching hia den lo se palin chung khat lai na te sem khom mai thina tiang chuanin a han lo ti sia ti herin kan lo ai sem mai don ni hi khang tiang kha ani a anei tu tan chuan awi om ve khop mai tu chana pawh daila anei tu ni chuan thil pakhat te pawh hi thil ui om ani a amai ro chu hetiang thil ti te hi kan lo sim tlan thei nan le kan lo ti tawh lo na tur tan ti chuak kan ni a thlir tu te zinga hi chuan kan om ka ring chiah lo na in thil thleng kha tak ani awangin kan ron ti chuaka anei tu te ka uipui em awangin he video hi ron siam kani ole ka channel te min lo thlir sak awangin lawm thu ka soya min subscribe tu te zong pawh kha in chunga lawm thu ka soya chuti rualin atran tira kan soyang khan min la subscribe lo
te khan khongai takin min lo subscribe sak ve ula like comment share te kha min lo pe ula he video her ni lo po hi min lo thlir sak le don nia in zawai chunga lom thu ka soya tui takin in mudon nia mong tha mol mol ule